Ole thì vậy là rất là UDISE kan khoi le thei don tran ta ko min chu ron ma ang ren khop me lom lama ngai te la UDISE a hian engani thil an website thi an update ve ranga wangin apma mi ne thil engam tan dang lam zeu zeu a view wa tum khum po tina khoi dan khum po tlem han dang lam zeu zeu a menu ti ve te po oma chu wang chuan a in dot danin kan sei chho le don ani kan lut photanga kan login photanga SDMS kha mo SDMS a han kan login photanga chana chopin kan soi don ani a tun bi ka chon video toy te ni dona toy te chau chuan hei tuna hian headline hian share chin tel attention academic year science and some panga low in tran le ta chuan student related task vela kha ti le thei turang khai ran sei ta tin han siarang kan thathiam mai tura ngai taila 2024-25 to kan finalize vek to kan finalize sa khatuna hian data kha an freeze lai kha an khoi ngani an neng lo ta an da thata chuan tuna nei 2024 hi hei tin engma om to lo wa hei hi 2024 a chuan no pang cheu kha kan no pang ho khatian alo om thari ngota chuan 2025 4 5 hi kan khoi tur khai ta tuna hian tilai dashboard a hian engma no pang kan la nei lo wa chu wang chuan kan no pang tur te hi kan siam chop angai do na ni kum thar ni wangin chuan enti kan siam chopang kan ti chuan ama sabera chuan kan thret to progression activities kha khoi tur ani ta ni kuma kan school no panga kha tuna hian arukin ti mera background na kan school an la om renga chung ho chu kan school om tur te kha chu kan school kan da chum jomanga kan school om lo tur chu kan school atangi kan chuat tir don ta VSK nen te khan an se pol ve taila VSK kha tu nan ning kha lang ngal veka kan school om to lo kha te kan TC te kan ti mai ta yu da sa chung kha khani chi alo dewa kan school ti hian engani enrollment zong kha an clear vekta an no pang engma nei lo kan om ta amaro chu sorry ta lo progression activities a hian mo progression activities an progress kan ni kuma tanga an progress kha hei hi tuna kan khoi hmasak ber tu chu ni mo a first step tur chu kan progression activities kan han lu tanga tilan manual oma download thei ni summary en na oma progression activities section wise la oma finalize om ta chuan heng ho chu in du le in lo summary te point lo enanga ti han hei pending vekin la om ve acha chu no pangkha kan la khoi miu lo wang khan pending in oma chuan school dashboard a pokhana lang lo ni mo no pangkha kan nei tu ni kuma kan school no pang jong khan lo om vek amar pending in lo mani te bang chan progression activities kan khoi do na nga tuna jong ka khoi don lo wa ati dan ka sei ringot do na chuan go a hian progression module hian go a kan kalanga chuan hi tiang class lo om ta ni mo kan class kha chuan hengi hi kan hriat tur chu hei tu na mi an ni lo wa ni kuma mi anga ngai tur ani chuan tinana LKG na kan kalta section kan thlang ta kan go ta tian ni kuma kan no pangkha ron lang ta ni ti hian hei ni kuma kan no pang hei hi kumina po alo la lu ta ni mai thei amaro chu hemi en dan tur chu nikum angin enang chuan hetilan progression status 2024-25 nikuma kumto pa an progress kha kan endon ani chuan te progression status a hian ta hian om ta hei promoted by examination not promoted repeater promote without examination chi thum om ta hi chu kan thiam vek thawang ka sei thawanga promoted by examination ti chuan exam a pass not promoted oblique repeater ti chuan a fail ti khan exam lo te po mo exam ma chon lo te po ani om je chu repeat tur ho mo kha khan ni chuan promoted without examination exam kher lo ba antina exam dona te alo dam lo wa exam thei lo ba amaro chu thiam thei tak khalu to first term le second term result kan enta promote la kan ngai tho ta chu wa chuan kha promote without examination ani apa ngai turin ti taila promote by examination ti taila so tilan an mark ji ngai ta ni mo an mark ji ngai ta ni nikum last exam final exam an mark mo kha a percentage in heta hian school train khata chuan HPC kha kan kalpui mai theya HPC kha school train khata chuan
nursery tanga class 2 theng kha kan kalpui khata khan HPC akhan ngani holistic progress report card kha kan mangta chu ta chun mark kha om ve lo ni kha pho vakha engting in tiang chu ka hre lo ke ni po HPC tho kan nia amaro chu HPC kan ni rol khan kan exam tir ve tho ni chu amak kha arukin kan ngani kan nei ve tho hemi chung chang hi SCRT lampanga an boy HPC boy pu tu ten po kan in po na ati bak ngai da bi kan threlowa ini chon central lama tanga ti tura min ti angin kan ti ni mai exam ti to lo tun nia HPC holistic progress podcast kha khami mang khan ti tura ni an ti maya amaro chu UDISE kan lama mo don sia kan ti ya achulai chu kan thra to bik lo ti maya ini chon chu mi ani wang chon UDISE kan lama mo don ti kan thre do kan mark kha kan la khami percentage kha kan jek do ni total percentage kha the number of school attend mo ni kum chunga an school kal zong zong kha ta kan jiak lenga chuan schooling status a hen study in the same school kan school alakal left with TC oblique without TC hei hi taken TC vsk taken TC kan tiang khani same studying the same school ti chuan no studying the same school ti chuan hei ma ki kan da sin mai nge 80 lo ni ta 82 lo ta se 189 lo ni ta ang se chuan studying the same school kan ti chuan kan school pa ngai lut le do na mo chuan hei na china kan eng lo khan lower KG ni ta a lower KG kan ti khan hetilaya pass kan ti wang hian upper KG a automatic in chawang mo chuan hei hi repeater su ti taila LKG a LKG a om leng repeat ang chuan promote without examination ti taila LKG tangin UKG chawanga amaro ti hei exam lo wangin mark da thei lawang mark da angai lawang khalai ha kan thang tiam chuma promoted kan tiam mark po da angaya chuan tilaya hian kan school kan lu tir don chuan section kan thlang section A kan thlang mai anga chuan amaro chu kan school atang kan chhuat tir don chuan section thlan angai lo ve thung mo he no pang hi apa sa attendance po kan tia school atang na chuaka mo chumi khami ni kha chuan section da angai lo kan school a alu le don kha section kan da anga chuan kan update anga he kan update hi pending kha VSK tong takin enroll tin alo omanga dashboard a khan alo om don ani khatiang khan heng hi kan school no pang kan ti dan tur ani a chu a chopati ai ma chuan karin dan chuan hemi kan ma motur an mark te an student attendance te hi lo nei lok takila tin kan nei lok a po khan kan suggest du mai chu an roll number hetia no pang kan rem thak chuan UDISE min hin ang don lo ni chu ma chuan UDISE hi chuan an hming alphabetical order in rema chu ma chuan an mark kan da po khan an hming sort by name khan ti photila chu excel a sort by name in tila chuan in tin kalanga tet pakhati ti zo an hoi kalanga ti khan an hoi kha NGL thei don ni kha tun din muna kan ti thei chin chu ni a hemi progression activity hi kan lo ti thei to a amaro chu office lampang hen tun din muna hian voi ni hei ni som pahni tharuk kania tun din muna hian thu thar engma ka zo ta min la hril lem lo khoi lo tur ti kha an la soi lem lo tu bang office in district lampang office te han be popula chung chuan engting nge lo khoi chungam hal me ro u an ti chuan khoi chungam mai theya amaro chu lo lang ha hri ro u arwal de ngati do ni an ti kha chuan kha chu office lampang thu in lo ngai chang do ni kha UDISE chuan progression activities khoi dan chu nia aba ka hi chu import kan ti te add kan ti te khatiang kha chu dropbox han da khatiang vela kha chu kan video om to thona in ka sayang khan hemi UDISE hi an update ve zo wang hana khoi dan a san ve do hlek to a chu wang chuan a video hmasa kha chu ka hide vek ria en thei lo wanga a in dot dan turin mo progression activities kan ti zo a mundanga kan kalang ting hanat an next subject khan kan kal don ya chu wang chuan lo man mo lu tuk lo vela man mo wang han ti so lo om theya chu wang chuan a chok te in ti kan tum don ya kalo me